voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Jonathan Lianhna in Thlei bi kan nei lo ti hla sakha guitar all something Perhdan kan zir ho le don ni masabera chuan bar chord a perdutan bar chord hen karon soi masanga anuwa G a perdutan G in karon soi lenga masabera chuan A sharp in ala a B flat po kan ti thawa A sharp ema kha 6 fret a khan F kan hmeng chi khan kan barang a chuan asang a hian D sharp 6 fret a thau kana chuan a hniam a F minor a hian G minor chuan D kan hmang tel bok a khang ki ho kan hmang don ni chuan G kan lak don chuan G in kan langa asang a hian C hetiam het lo po hian C at 9 kan hmang thei a G kan meta achung kan mena pahni da thlak chi kha step khat che da thlak han C at 9 aniama D minor a E minor chuan B kan hmang tel bokang khang kia kan hmang don ni ma se G karon Perhdan hianin a standard nen karon ahla milin karon play don awangin ke po hi third fret a karon bonga chuan hela hian strum dan chi khat chau kan nei dona chu bul tanga top thlengin kan kol chuak le vekang ti hian down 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 up ti khana kan zom char charang khami strumming pattern pakhat kha down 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 up down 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 up eng ang mi po lo ni la nei dam thei lo nei lo ke yang misual bertan mo inilan mai le min mangai emani di khan kan strum don ni ke potello po khan eng ang mi po lo ni la ngai dam thei lo nei lo ke yang misual bertan mo inundilan mai le min mangai emani khatia strum khani mai chuan in shet thiamol sam le zual nan a bar chord le G to pa per khanin karon play mil lenga ahla milin uluk den longai thlale don ya